Ui i chhe lutuk min ti pa min ti tu pa ka zing tho hlim pawh min tluk lo ang a. Social media kal tlangah midangte kan deuh let a ni emaw kan chhan let fak fak tawh hi chuan a tlangpuiin kan thinlungah hianin engemaw tak hi a alh deuh hluah hluah tawh chumi alh chhuak chu a ni tlangpui. Tawngka ni lem lova comment hmanga han inchhan let te pawh hi a awm ve fo mai. He mahni te pawn kan nei fo mai. Tin, chhan let chu sawi loh han in deu let te pawh a awm ve tho. Han in kah let sak sak te, han in hnial te. Mizo society ah phei chuanin inkah hi kan ching a, tiang hi chu awm ve fo mai. Amaherawh chu keimahni aia midangte dah hniamna maw? Hetia han in kah let leh mi va sawi sak hi chu thil dang daih a ni. Entir nan, ah nangte chu i zing tho hlim te chu vawkpui hmel nen a in ang ang han ti ang chi te kha chu mi kan va sawi sa kan va kap a ni a, thil tha a ni leh ni loh lampang ka sawi lo va, ih a in an lohna ka lo sawi zawk a nih chu. Amaherawh chu chutiang ni lo, kum khata i hlawh chhuah kha kei chuanin ni khat lekah ka hlawh chhuak ang chi te maw? Keimah indahsahna leh midangte va dah hniam ngawih ngawihna ang chi ang zawng erawh hi chu hemi inkah leh infiam kan tih hian a awm ngai lutuk lo a. Chutianga mi ina a lo ti nih chuan amah khanin eng emaw stress a ni emaw, rilru hahna a ni emaw, ah thinrimna a ni emaw a lo awm nasa tihna a ni a, chu chuan amah khatiang ang inpho lan chakna kha a lo awm thin a ni. Mi an sual vang ni lovin an hun tawn ten a zir lo vangin chutiang ang nun chu a awm ngai lo va, mihringte hian tawhchang kan nei vek mai. Keimahni ngei ngei pawh hian kan nei ve tho ang. Eng emaw harsatna kan tawk a, kan mah keimahnia rilru hahna leh thinrimna lo awm tam chuan a ve mai mai a, min tluk lo em mai tia han sawi chhuah chakna ang chi kha a lo awm thin a ni. Tunlaiah amah kher lo pawh hi kan tleirawl te, kan thalai te zingah te IG lamah live thin te tin Facebook lamah te pawh ni maithei. Mipui te tawng ta chiam chiam maw min tluk awm chuang lo em mai tia mahni indah san em em na a sang ta riau a inhriatna san te pawn sang tho mai thei. Chutiang mihring leh tawng chhuak leh tawngkam chu i hre fo mai thei. Chung mite chu kan chhui kan chhui a, kan chik kan chik chuan engvang nge kan tih chuan anmahniah khanin thinrimna leh rilru hahna leh khami lungawi lohna kha a nasa em em mai a, chu chu rawn lang chhuak thin a ni. Chuvang chuan hetiang mite hi an awm ngai lo a, hetiang mi kan hmuh hianin ah eng emaw tih ve chakna leh va copy na ang kha a lo awm dawn a nih pawn khatiang ang lo chhuahna thinlung kha thil awm a ni lo va, rilru hahna leh ah khami pressure nasa lutuk atanga lo chhuak a ni thin a ni tih kha kan hriat tlan a tha awm e. Chutia kan sawi lai chuan helai hian thil dangdai deuh mai leh mak deuh mai ka hmu a, han ti ila thil mak pawh ni awm chuang lo ve. Thuampui Hmeithai Association te chuan CM Relief Fund atan cheng singkhat lai mai an hlan rawn ti a. Hmeithai Association tih hi ka hrichhiar sual em mawni aw ka ti a, kei ka beng var lo va, Hmeithai Association tih hi lo awm ngai tih pawh ka hre chiah lo va, amaherawh chu a tha ang reng phian ka ti a. Hmeithai Association han tih chuanin Hmeithai han tih chuan Mizoah chuan Hmeithai hi chu a thinlungah hian thil chak lo leh eng em ang hei, Thil tawngkam mawi loh ni lo se, hnuai hnung ni chiah lo awm a kawh chu hmeithai an tih tawh chuanin tlem a a chak lo lampang hi kawk deuh thin a ni. Amah kawh chu hmeithai association an tih kawh chuan pawl kha ti khan a chak leh hmel riau a ni. President Pi Kawl Ramthangin a pek chhan te an sawi fia a ni hemi hi eng nge niang relief fund an pek chhan te. Chung vel chu ni a, anni ho hi ah tun hma atangin an lo ding tha ve viau a, activities hrang hrang te neiin ah hnatlang te an nei a tikhanin ah nge niang vantlang leh khatiang te pawh an rawn tifai thin a, tiang chuanin kum tin an day te hi an hmang ve thin a, ruai te an ṭheh tikhan tin thlanmual te an tifai a, intihhlimna hun te an nei a. A tha viau mai. Association hi Mizo hian kan ding kan din leh mai zel a, lehlamah chuan a tha riau a, thenkhat te hi chuan kal sual a, thenkhat te erawh chu thil tha tih nan an hmang a, a huho hian thil tha tih te hi nuam a, chuvang chuan Meithai Association tih chu tha ve riau mai, hriat pawh ka lo hre ngai chiah lo a, amaherawh chu hei tunah ka hre ve chauh an thil tih hi tha viau mai. Meithai Association. Han tih chuanin hmeithai tih tawngkam chak lo thin kha rawn ti chak ta riau mai tih kha a ni. Awle an chin kha ka la sawi kim lo a, Sawmi chungchang kha. Hei Sawmi hi tun hnaiah eng eng emaw video thar a rawn nei a, a rawn ti a, mipui ten heti hi ngaihsak lo tur chutiang khatiang kan te kan inhrilh nasa a. Chulaiah chuanin a channel kha ka en tai la, a video upload hi en tai la, views hi a tha lutuk ngai lo a ni. Hei taka hi nge niang mi hi. Pawng pawrh lo se, Mizoramah hian boruak rawn siamin social media hian boruak siam hluai lo se kan duh chuan an video kaihhnawih hi en tam loh hi a pawimawh khawp mai. A hranpa taka sawi chhiat a tih buai buai ai chuan an kut chhuak kan en tam lo va, kan ignore a, maw ignore an tih kha kan ngaihsak lo va. Khatianga kan tih chuan anmahniah khan khatiang siam chak leh zel phurna kha a awm lo ve a ni. Takah chuanin video kha han siam a, an en huk huk chuan khatiang lampang a zela kha mi ngei zawng pawh ni se ngei ang mahse kan en huk huk chuan tih zela kha a lo chawh thin a ni, automatic in a lo awm thin a ni. Amaherawhchu chu hei kan en tlangpui chuan thil dangah chuanin a performance lo tha viau a ni maithei amaherawhchu youtube channel bikah chuanin views tha lutuk bik lo ta ni kha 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 khanin a boruak lian zel tur ang kha a va dai ve a ni tih kha a thil hriat sa mah ni se ka han sawi ni chu tichuanin vawiin hianin kan hriat theuh angin M_P election kan nei a kha result vawiin hian an hre dawn a tu tak chu tling dawn ni maw a M_P election hi result hi a tu pawh lo tling se puan vat vat a ngaihna chhan chu kan sorkar lai hianin nge niang hei. Hna an thawk hlei thei lo maw? A chhan chu model code of conduct in a phuar tlat mai a, ah hna thawk thei lo, hna thawk thei lo M_C_C in min phuar a tih kha a awm tlat mai a, chuvang chuanin vawiinah M_P election result kan han hriang a, kan han ah kan han hriang a kan han puang anga te kan tih chu le kei zawng ka puang dawn hauh lo nia, chuta tang chuta tang chuan tupawh lo tling se sorkar in a hmalakna neih tur te an la zung zung anga an ti zung zung anga chutiang chuan hma. Ah lakna leh tih vel te Mizoram in a hmasawnna tur a neih te pawh pan chho zel thei tur ah ngai ila a tha awm e. Awle tawp ber atan chuan hei hi chhiar ka duh a, a thupui tan chuan Mizo dance camp ten dance competition leh showcase buatsaih leh dawn tih a ni a. Ah khi a thlalak a kan hmuh ang khianin umm eng nge niang. Contact number te an rawn dah a, kan chhiar phawt ange. Mizo Dance Camp chuan June ni 26 atanga 28 inkar hian the main event an buatsaih leh dawn. He hunah hian hei Hero Dance ah Hero Dance a ni competition, Showdown Dance Battle, National Dance Workshop leh Showcase te neih a ni ang. A hmun tur hi Dawrpui Multipurpose Centre a ni. Mizo Dance Camp hi May ni 31 2014 khan din a ni a, kumin hi an din kum sawmna a ni. A lawmna hi ni pah formin showcase ropui tak chhawp chhuak chhawp chhuah tumin hma an la mek. Dance competition leh showcase showdown dance battle ah hian ah lam lam tui te chu tel turin an sawm a, tel tum te tan information kim chawng chu M_D_C social media lamah tarlan a ni. Kumin hian national dance artist pahnih Mekhola Bose a ni. Mumbai leh Semi Hamar Assam te chu en dik tur leh performance nei turin an lo kal dawn a ni. Anni bakah hian Mizo top dance artist te an inlan dawn a ni. MDC Showcase Sanghni leh Sawmhnih pali pual hian Summer Intensive Class chu June ni thum atanga a tan a ni dawn bawk. June ni thum atangin tan a ni dawn bawk. He Intensive Class a zirlai te hi Showcase ah hian an perform bawk dawn a ni. Nikum khan MDC The Main Event hi ropui taka buatsaih lo ni tawh. Hmarchhak State hrang hrang atangin dancer an rawn tel. Chikim hle. Kumin pawh hian dance hrang hrang atangin ah tel tur hming state hrang hrang atangin tel tur hming an pe nual tawh a ni a rawn ti a. Eh hmuhnawm leh viau ang. Sawiselna pawh tam leh mai thei. Ah boruak engemaw tak viral te pawh kan awm mai thei kan lo ngaichang leh dawn nia.